ram huai nausen lu ase ke vek ziak tu endi ke zar zo liana ole atong tu la soi tu ni bok mingero ka thup sakang annu in soi chuan dom ati lo em awangin thup sakpo ka ti ve ngai turani rong bola achuana he thu himin an lo hra thoya soi ram turan ngen na sat em awangin annu ram ti lo chungin a soi chuak ta ani nu palim le in ngai em piang thar satak ve an nia ma se pathian rong bola chuak ang chi chu an ni lem lova ma ni piang thar tharat thave top chi an ni thung mizoram atangin falam barman pem chawa falama chuan mi in luin an fa nausen pakhat nen an chung ko member pathum chuan an khot saveta a an in lu chu tun ma atang to in sang tu ma lu le om rei theilo na in ania amai ro chu mi khol tharla mai an lan boka chu tiang thil lo om chuan hre der silo mi ten chu in chuan lo thin rik em le an lo ti viau thin kha ani si ani zan kha chu zan dang ang thawin muddona kongkhar zong chu thatakin an kal le thlapa khuma chuan eng thol takin an mutlar le thapa tholen po zarin thausialu tang ti hlau takin an del kil veka an muhil ta bora zan alo reya an nu jun chuak thang har chuan naute chu mutalawa tholen la chu lo la in del kil thavek boxi a makti takle ngai thalo fe in khumatang chuan achuka a han kal pheido hlek chule an fanau sen chu chuata luke som vekin alu chu se na hnu ma chik nei nuai hian awa muta thut mai chu a tre tuara chu vele an pa po chu aron thang har ta hlol maya awatlan phei thuaya ani poina wa mu chu hlau velu tuk chu auna sa tamai in chunga tang chuan an thenom ten awak waka thenom khoveng te pon lo tlan khom thuaya kongkan hon sakha la chutian lo hlau lu tu le thabar em an mu chuan thenom khoveng tu in chunga lu thuain an va en nak chuan an fa no sen lu ru ke nuai an va mu ve ta hloma amu ma sa piang tela chuan an rap ve lu tuka an tre chuak tur ta hlomani kongkhar kal veka tholen zar thlap le del kil vek po engma khoi danglam om si lova no sen chuata luke vek khopalo thi chu thil dang engma ani theilo ram huai thil ti nge nan ring ta vek mai ani an nu pa chuan an hlawin an thawa amana om ngai na pon hремang lo hiala an no te la thi bok an runa bok a hria piang in an leina ta makpon ti em zelani kei chuan he thu ka hriat tir phat atangin ram huai bak ni tura ka ruat lo hrim han ngai tu point thil dang wang ani theitlat lawani piang thar bula ma khati khopa chet nat ngam chuan ka ram huai khan piang thar lo phei chu awangam don ve o ti in ka ngai tu neu thina ka piang thar lo ka ti na lam ni lovin mirap thei khop mai amai ro chu piang thar thatak ni na chuan ama ayalal pa thu oile tia ram huai tangam lo khopalal pa rong bol atul zia riat pha ta hlo mai ani tong trai na te mangin tanan la a an hlau na zong po lal pana lak po sak ta veka ti chuan an pa phei chuan bible a chiar ta tluka tuna phei chuan evangeli sial anita ni bible tun thleng na chiar na sa hle a ama soidan chuan khovel bible zong hi bo vek po ni sela pathian zara keiman angai ang thlapa ziakin kasiam le theyang ti hia la bible chung hrebel to ani bible ria ti na ming po athang ta hle nge ani zan kha chu lenga in lampana a holain papakhat alamu ngai reng lo sap ramatanga local ti in tun nuwa amana soya chupa chu motorin alo tlana akal mek lai chuan abula motor chu ron ti dingin bible ria in yem ti na ron zo tok maya ani chuan oni e ti na changa chupa chuan motora ron lu ro atia aming ron em ta chu ngai thadeu chung chuan lut ve ta tuama chu sap ramatanga local pa chuan lunglu pani rit thanel lol ve pe a chuakla hoto le tina hrila ani la chu naril ru te in engemuti takamin mantir atume muni chu o tiangai tu neu chungina chuaka a in lampan chuan kal ve ta wanga ina thlen ma chu ngai thalo takina hoiton zoka lunglu pani chu ada tha a anu pathiana tang hriat na adon le a chuan
khovel ro sum nge ke min thlan hi ania chuti ani wang chuan tun thlengin lunglu chu lamang tangkai du ri lovin alakol tarenga lalpa rong bolin evangelist ani ta hial rengani in nei tupa thlasang Joe Black wangchia Mizoram ko chaklam kho pakata khian papakhat chu van duaina wangin a borala chung ko pa berania a van duai dan la hi rap thlak khop mai hemi thlasang pa van duaina to dana tang hian soilo lo mai la hemi te khuwa hi in zathum bor vel khuwa ania anin te po atam jok chu dap le dia sak ania fura in tran to awangin he pa po hian anin chung di chu chi that tumin leilon mawa siam in komchara rei takan hun to chu do in anin chung chu lona ipte aklo ni che kang chu achem pui chu ka akham phei zong in a se ko a chutia leilon zo a chho alon fel trap ti chuan leilon ra be chu tliak tamaya atlak na lama achem se ko chuan a beng thleng don khopin a at kak ta huam maya then om hnai vai tan ron mu in an han boi som nga la amaro chu liam anasat em awangin reipo dai lovin a boral zui tamayani ruang thlak zo te ani hnu in khotlang wal som ni rual lai hi khohar in ria pui turin in puluta khohar len pui tu ten ho fela mutbu te kai pharin mutzain railway ta hloma in riak zingat langwal phanchang deuh chu amu hil thei reng lo maya ruala chu om tinuam lo khopin asur tlur tur mai bok den mu hil thei lo tal tala ti lo chuan alo ching ve sekaniang chu a komul sin lai chu pot che tu oma hriat awangin a har hlol maya a han in siam rem jang thal chia chu a hmania an vui liam tak in nei to pa nge mai chuan alo din kap kalakin khabe oi hnuang hen alo bi ron mai chu ni in a hlau lu tuk chu tre tur maya a tre thom hria in riak dang te chuan ron tho kang lol maya ma se eng man ron mu ve man lo a mutu la a tre vak na chan an han zo la chuan a khor na sat lu tuk le a hlau lu tuk chuan eng ma soi ngam bok si lo an men tlai var pui tangot mai ani hemi hnu thakhat vel chu thom dang lam zan tin hria tur a oma ma se a thla mu chu a om talawaniang soi riak a om zui talawani ka thian nu thil ton mak ziak tu du zuala dawi zigrek ka thian nu in kan in kota scooty ron hun meu chuan kalo in siam pe diam to a ni danga ti fo angin a scooty hon chu a met rile tlaka ka phone charge lai chu ka va phoi wata ka thian nu min lo ngak reng tu lampan chuan ka tlan chho tuaya kan office lampan chuan kan in phur chho le ta a thingpui in a chhun chol kan nei lai chuan ka tho pui ka thian nu chu kan na tho na ruma aron luta a thil ton mak tak mai chu ti hian min hril ta a karma sa khan ka pi dam lo thing tlang atangin an ron phur chawa anat na serious deuh bok nen durtlang hospital a doctor ten an admit nga la zir top ni tlai lut kha an nia tlai lama ka tlo ve man ta si lawa a zana zanin keima in durtlang lampan chuan ka tlan chhota a bong kon traffic point bula chuan durtlang hospital a kaltum taxi in kon tri tur an lo om nuala chung zinga chuan nu pakhat nausen tharuk mi vel puwa hi lo om ve a ka tlan pel thuaka phur chho mai tha ka hriat awangin ka let le a chu nu chu kal du na hmun te ka zota durtlang lei tan pia maya kan om atia wangin ka kalna tur nen a in tu ha boka ka phur chho ve ta ani durtlang lei tan kan thleng trap tia chuan ka phur nu chuan chuka du thu a soi tatlat maya kapin thla rung reng su i du phot chuan in thleng ka thlang che no tei po box sia ka tia chuk ka du ati tlata wangin kimi lei tan thlen ma deuh khian a chuk ta nge a makka ti viau na nga engma phei chu ka soi du lem lo luang takin hospital chu ka thleng ta a zer to patang khan keima hlirin hospital a chun ka chho ta zia ma se makti deuh mai ka nei ani khanu no sen pu ka bong ko na so na lo om thei zia maya ka phur chau zan tin ta maya a chuk na thin po angai bok kha ani kanin phur chho lai hian ka biak lo chu na tong lo top ani maya makka ti viau ani monday ka ron office thei lo chan kha ka pian a zual deuh wang ani a ka mizan khan ka dam chunga ka thei ngil thei to lo tur thil mak tak mai ka tong ta ani
ka kozin ka pi pui tu ber chuan ka scooty hospital ria a motor min thla mai atuma zana rei ve to deuh bawk nen a om tho mai ma se keima chau pon ka ho thangun thowa ka kozin po chu in thla tir lovin keima bok chuan zan ria durtlang hospital tang chuan ka tlan thata a thui ka tlan ma in ru atla chera chum la chu a chha mup mai le ta nga la muang chang atlanin leitan chu ka thleng ve ta der mai ka rin ai da in leitan ka pel hla chu chuma cha a ka scooty headlight chu eng ve viau ma se chu chum leivak chu a chun tlang mo khop mai zoi muang in ka tlan thla det ta motor dang vei vak la chu an wang phar le ta nga la koi ni na ka tlan thleng trep tia chuan footpath ta nu pakhat nau po hi ka muta thut maya ka tlan chak lo na a ka tlan pel da thawa kai ngai tu chianga durtlang leitan thlenga ka lo phur chho thin ngei kha ani tlatin ka hreta a kong sira ka ding sau sawa chunu ka tlan pel chi lampan chuan biak tumin ka tlan chawa amak lutuk ma pui khanu kha minute khat po ral main ka mu zo ta tlat lo ka phone light nen footpath a chuan atlanin ka tlan chawa tu ma ka mu lo atira kha chuan tran pui ka du awangin ka ding kha ania ka ngai tu chianga ka hlau thar ta thuta ka khur mal chara ka kuta ka ken ka phone po ka hum het zo to lo man mo zetin ka scooty da na lama chuan ka tlan thlanga la ka start nung che ti chuan gypsy pakhat hiaron tlan thla a za po don lovin ka lo phar ding ta top maya nu pakhat nau pu an ron tlan thlang na an mu le mu lo khur hlat chuin ka lo zo ta top maya chutiang om ang an mu lo thu an soi nu chuan ka thil mu chu ka hril zuya ka phone thlau po driver in min han lak sak tang nge ani amak ka ti khop mai ka mit vai ka ti phal lo khanu nau pu ka phur fau thin ngei kha ani ti ka chiang ani ti in ka tho pui ka thian nu chuan a thil ton mak tak mai chu min hril ta a soi tur dang ka hrelo amak hle mai ti bak chu then ompa min hril ziak tu omipa Mizoram ko thlang lama ko pakhatan ha thoka ka omlaya kan then ompa in ama thil ton min hrilania ama hi ram wak mi zan lama te po latak taka saka tur chang thina nia voi kha chu khuwa tang kilometer nga vela karam waka chhun pachang ana ka tuina hal mai khopa tuin tur ka nei to si lawa korte pakhat thi tuin tur tuitling a ommia lo mo ti in ka zo chhota a thui ve tok fang ka zo nuwa po chuan tuin tur tuitling chu soilo kor kam han huwa han nong deuh chip chep tak ngial po hi om lo reng maya ka zo thui ve viau to wang chuan keima hriat tham vel turin tui po chu wawang ve mule ka han tia ka soi zo rual chuan korte kam ka dinglam pang hnim buk vel chu aron ri phei suau maya ka bula hin pa pakhat aron chuak hlol mai ni chu ma se a mel tak chu ka mu thei mi lo maya chu pa chuan tuite chu khata kha atia ka kebul hi aron kok wa maya ka kebul ka han en chu tui fim takhi alo tling pam maya ke tui in hal to lutuk chuan engwak ma ngai tu man to heklowi tui tling chu ka juk do ta khol maya ka du to ka in nuwa ka han hoi chuak le chia mai chu ka bulading rengpa kha alo bo le dai sia amak ka tilutuk chu chulai mun chu om reina chi ani lawani hi ka tia ka honal nal mai ani atia ka thian pa thla sang mu chu ziak tu lom thang ral siak eng kum sang ha zakwa somriat pariat dai to kha ania tam tak chu in lapiang kher lawang mizo police le assam rifle sipai anin ti boya wanga assam rifle misual hawin mizo mi puite nu nau po poi salwa an pong ka chiam kha ria kan la omem khami tum khan bethlem venga mi hriati nau pom lai chu ka lumania anau sen pom chu a him hlau mai khati hun lai khan silonga BA exam pein ka om lai takania radio chanchin thar puan ngai thlak pa chuan hachang kalau thial ve rap mai vai si pai pani thumtal chu chempui mangpo ka hu phor lo nen thi sen lum lai kha alani miau mai si ale he thil then nuwa tanga kar thum na vela ai zol lama exam kan zo to bok nen ka ho chawa si pai nan ka lum hriati kha bethle hem veng chaklama
mi in nuai luin anu hovin an khosave no a hemi tuma kho har in riak te zianga mi ka thian pa ngur thanga zote fang ma pian tha ang dewa tuai pur mai huai sen mel fashan lo hi atel ve a ngura hian an nuamin hrile dan chu hetiang hi ani ari azan khatna atangin boru ka thoving lo ngal riau maya karen om lo anak lain thla chuak si lawa athim em maya akha tokin thi atle ri hum mai boka an in lua na in la chu nget lua to lo nen thi chuan a chem ri fur boka heti lai hi chuan an in om na hi UPC mol dung thla to per ani in mi le sa kan la tam lowa in nei tu pa pudam ve a vuk thau ei hnem wanga ming chhar ve ngat chu a om hle thei lowa in chunga azuklu ta aron chuak thin chu tiang hun tong kara chuan angai thabik ngang lo ani hemzan he the chuan atong hriat lo ro tham lo mek point amon zo lo ani bere zandar som pakhat vela chuan in riak tlangwal ho po an lo lut kim to a kan mut fel mek chuan zanlai ani to a ka thian te ho chuan mutnar bar hlom to a ke chu kamu mengkar maya engemaw takin min mol nge ni zanlai pel fel or tia chuan sipai ka hlum hria ti ngei mai kha adam lai a mel ang chia he dum dang dil del sapan tak ani thin ang chia khan kong ka pui atangin aron hoilut po pheu mai aruang tuam na ni mo puanwar pandir diar hi aron sinle tanga la kabul chi amu tleirol na no pangtak pudam ve fapa malsoma po lo mu hil zong lo mai khur zoi min ron pom betlat maya keila chun chu ti lua chuan ka lo hlau lem lova ka lo en reng wata kan mutlar tul mai chu aron zo pheya ngoi rengin komchar lama achuak le tamaya khamizan zet kha chu thim nen thli tho nen kom thlang loka ui bau chu thom nen lung le na hnat triau te asin zan reiber zan ani hialo me chu tiang chun zan thum chung chu zan tin aron kalzia le ngala in riak no pang zual deuh te phei chu anin puchuak ta sap hloma an thiam ome puitling tan po multhi din sung na tham ani reng ani khamizan atanga kathil mu atang kha chuan mei chedol dang dil del che ria thel thol hang rin reng chu nu puya tan kawa nei lo ruwa em ti in ril ru ka siam felta a chu wang tak chuan ka len rei pha ta reng ani a to pa chuan ka kop puya om mi tak ka mu ta ra ma lom ti in kanau ngur thang zo te chuan min hril kapute thla ziak tu pachuaw LC tun thlenga ka tiril timur sung thei ka thil ton hi ka han puang chuak veange heti lai hian kapute athia an ina kalaria ka ma se kan ina in khel kala ena wang chuan kapute te in lama po kala kal lova in khel zo dar som pakhat vela ka pheya kapute te in hi fal dewa aom bok nen thila cho thovuk mai bok sia man mo takin ka phei mok lai chuan chiang em mai hian ka ding chot maya ka malok thim chin lawa chuan mi pakhat hi dum vek hian alo ding zun mai chuni in le makan thlek deuh chuan kar ma sa thita kapute nge mai chu lo ni in ngoi rengin ka khur der maya nakina chuan theilawin ka han tong chuaka enge hetai ti kalson ngal ro ka ti chuan ka khur ti a hriange minron en pa chuan anui ta or mai ani chu amma aina sain ka khur chu ani mai sia ka bulle thingbung chu ka han la a I kalson lo chuan ka hlap pop don che ka ti ve rama a aina sama hian anui le chia mai chu ka huai sen nei na tlin to lo kan in lampan chuan ka tlan ho ngal charadi mak ve mai chu ka putia nui ri hi arin te lul nen a bul vela in nom tu main hria an om lo hi ani in ka thleng thia chu kongka ka soi ngal dot maya ka pa ka au pa boka an vai chuan an lo thowa ka au thoma kan thenom te po an lo tho ve boka enge an han ti chuan ka thil mu chu theilawin ka soita a chuta ka pa le ka u le kan then om pa chuan an va ena eng malo om to lo mak tak mai bok chu ka pute lo din na chuan a thom hnuan phum to a kor le ke kor chu lo omani chu midang ho po chuan makan ti top thei lo ani
hemizana tang hian kapute te ina chuan ka riak ngam to thlot lo ani he ka thil hmuwa wang hian tha hi chu alo om ve ngei ka ring heta ani kan veng putar thi tlai kha ziak tu kc pa khol ring he thu hi kan veng pa pakhat soi ania ka ton angin kan soi mai don ani kan nu dam lo in hrui zik angen tlata wangin khamini khan hrui zik tual to zong turin chofun mewin ka chuak ta pawa chung tlai tur zet chu ka mutamaya karam kalna hla tham dewa wangin ka khe na hmuna tang chuan ka khothim deuh titi tamaya pan mo ril rutak chung chuan ka hota a khuwa tanga kilometer thum om vela ka om lai chuan u nau mel hai ang hun ani to a kong chho zigzag deuh ro ka kal lai chuan ka thlang hnunglama chuan patling othian ri ka hreta a ramkal hot lai anom ve ani ringin kan kal zoi dewa ma se minot phathei ta reng lo maya koi thum vel kan kal le nu chuan aron hei ha ta dat maya chuta mak tak main ka tirila aman ta tlat maya ma se ka kal zela a hnuwa chuan hei ha mai ni lovin ka hnunga lo kal chu a rum hin aron rum ta tlat mai le a chang le a soi hriat thei si lo hian a phun bula ma se ka in ti huai luya man mo ril rutakin ka kal lui ta zela ko thlen don haya hian ramkal te chol na thin lungpui to lot ko thlir na rem chang tak hi oma chulai mun ka thlen don chuan chu lungpuya chuan papakhat kun tla ta thu hi ka hmu a ka thlen chho chuan aron dak chuaka kan veng putar pakhat la chak tha taksi hi alo nia i lo wa thleng har ve ka lo ngak reng chea ti le tho aruala akal ta ngal maya ke po chun ka zui ve ngala ma se atong tlem ta riau mai ka biak pona rul tok chawin min chang maya maktak main ahnunga kan kalta chu thisen thang rim hi ka hreta tlat maya ama ka hriat si lo wangin pulue chu kan zota anila chuan min chang lem lowa khuwa kan lu dona thlan mual bula chun pulue chu in thiara du thu suin thlan mual sir lama chuan min pen thlak santa a ke chuan ka kal santa a in kaluta kan upui chuan vo in tlaya zong tra kunga tanga pulue atlak hlum thu chu alo sei tamaya makhi katina sa tamaya pulue nen khan kan ho dun kha ani sia kan upui chu ring hlelin kan zot non le ngata ani la chu athina rim titi mai sia atopa chuan engma soilovin ka ngoi ta a ma se ka multhia ding thar le a kan ngai tu le thina ka hlau ta tol maya lumen na po kal lovin ka muta dai maya ni in sang fia thei lo chu ziak tu John Eljet tau chong he thil hi taka thleng ngei le man kum lok mai mi kha ania a hun lai khan veng chung mi te point an buai pha na sa hle maya a top thleng po khan enge ni tak po an fia chuak thei lova I always lam veng pakata thil thleng ani zan khat ka thian te ne na kan leng ho chuan chumi veng lam pa na kan mel hriat pakhat kal tur chu kan to ka mel hriat na chu ti in kan in beding loka akal na tur te kan zo chuan hemi chan chin hi a soita a fia tumakal khom thin ho zinga chuan atel ve tur thu min hril hlo maya leirol thazarwal lek na fam chuan kan thian pathum chuan kan zui ve ta ngalani chu in ka zuk thlan chuan zandar som le chan ve ani to a mian lo tam to hle maya keini po chumi in sang an ti mai kot an chia in pakhat veranda thim zinga chuan kan thungoi ve taran maya dar som pakhat alo rita thom engma kan da hrelo kan nga ka som pakhat le chan ve kan ngak zela a vot tran ta hle mai a kha to ka uibo ri ti mai lo chu thom hriat tur a om meu to lo dar som pahni alo rita kan thungoi thapa kan mel kwal chen to mai voile khata in chung rangwa chu tuya the tur ang che hena ron rita tur mai chule tum nei le in kausa pa na lo thungoi reng tan na chu kan ding rual ngal thot maya thin phu arang thadu dup ngai mai ti sa dum ka hak chu a hu ni om takin ka pangti ron nok wat thup mai ni hian ka hre thuta ka khoi ngal wata anal deuh tlatin ka hria street light eng ron chun na la ya chuan phein ka khoi na kut ka han en chiang chia mai chule tuya lo ni ozong lo thi sen ani ka thian te lam ka pan wata ama avot ka ti te reng nen
ka lum chuak pup ne berin ka hria ka thian te ka hril man ma chuan an ni po chuan lo in dap ve that a ma se thim zinga om an nia wangin ka hriat ang chuan hre lem lo an thom no hu chu thi sen ani ti ka han hril chia mai chu kan thian pakhat chu ho nga lang ti le kong pui lam tlan a rual ta nga la kong lai a thleng chi chu ading chot mai arang in lo tlan le nga la a khur lok mai ani ngati nge kan ti po chu min chan na chang po hrelo a kut chuan chu in hnung lam chu a kok vak ringot maya a tu po chu kan hlau vek to mai si a fia tur kal kha kan ni ve boka a ngaihnawm thlot lo in chung rangwa chu tin hriam taka ham rik tok ni om tak khian a ri le tat rot maya ni dang chu ni se ha ti ziaw nge yang ma se ha ziaw man po ni to hek lowi kan tlan hawngam to chia bok si lo kan zuk thlen tan tiramidang lo om sa te la chu khoya ngen om ti po hriat lovin an re duak bok si kei ni la mi pali ren ron chau kan si a kan hlau dan lo in ang thau bok si in chung ri thot khopin ama ang chia khan voi thum lai mai ron the le thota chumi ro chuan min the fu to lo thung ka hra chuak thuta phone sana ka han en chu dar ni alo pel der to ti chuan le in tiam rolin voi le khata kong pui lam pan chuan kan pali chuan kan tlan ta thut maya hlau na hmuna zat chuan kei tak ngel pok alo tlan chak ve hle mai kan tlan chak lu tu kan ha to chu kong sir fai lai electric ban bul street light eng hnuaya chuan kan thu nok maya kan lo tlan hman te chiam lo aniang chu in sang po chu kan om na thlang loka chuan alo la lang chiang hle mai a hmun vel chu kan han thlir kuala eng tia khatia thi san ron the mai nge mo ania khoya tang nge ni ang le tia kan han en chian vel ngel po in a ron the theina tur om ang reng kan mulo veng mong berle mi zong kom thlanga om ni ma se chu in chu privacy taka kot zol zau tak nei le amal deu om ania mi hring tu emo om hlei zual deuh thil ti mai ni lo mo ti donin in chung sang tak le oi vut mai kom chak ko po om mi lo na mun le kom chak then om po an nei lo emo ti tur khobo midang in ne na in hlat ani boxia kha thil kha chu ka thil ton to te zinga ka hlo zual te zinga mi ani ve hial ani ram huai le thlasang le thil dang hlo om deuh le dang dai deuh to phot chu fia phot tum tlat mi kan ni thin na in ram huai le thlasang hi ana zonga fia tum ngot chi alo ni vek kher lo alo ni ti ka hria chua pha ta ani thil mak enge chan ziak tu h chal pianga hawlong kumsang hi le som panhi eng tik thang ya ka chiang ta lo khan mei chher chan chin bua ram huai pem chan chin ka lo chiara khovel pum chu soi lo kan mizorama po hian thil mak ang reng tak helo om ve fo to renga alo la om zel po ani mai thei keini ang mi mol tan chuan engen ni a engwanga lo om nge ani ti hriat a har le thin tuna chuan kan rama keima ni mi le sa te ngei thiam na sang tak nein science lampeng sanga mi chuanom tak kan lo nei ve ta a anzara thil mak lo om thin te po hi ani phung kan hriat thei te po abei sei om ta tuna kan han soi tur te po hi anzara chan le wang te po hriat a chak om hle mai kan ram buai ma lok kum sang ha jakwa somruk panga tha lai khan kho chak lam mi pahnih thing zain in hlo faturin na chang khuwa an lo lu ta kan zir tir tu pakhatin a lo hruaya ti chuan khar zol kong dam phei ngo puya kurung korte cheng chiale thuk tak kamang yau thing kung sang tak a le ramu in bu a che na chu kuta zai turin in buat sei ta a ma se tampon la zai main van duai thak takin an thing zai hlan na chak lam hreta an thing tan bung bul lam nget to kan rin chu aluma an thing zai luang chuan pakhat chu adel luma a pakhat po chu thilawa ruangin a chuaka ma se mizo tlangwal ani angin a thian pa ruang chu a boi som zwa a ran zual ko ta a ti chuan mizo danin an kholam pana zon ngal ani ta ni hemi tang hian a lom ka soitum angai na kan hriat fia theilo kanin rin siak tak mai le mitam takina an at pha bok chu alo than tak ni chu mi te thing zai na ngo pui ep chia chuan na chang kho veng then kha chuan oma
chu ti chuan an van duai na hmun vel ni awm ah chuan zan tin deuh thaw mai chuan lunglum ri rum rum ni awm tak le thing tleng ri rul rul ni awm tak hi an hret a fo mai a rei hnuah chuan kurung kora an thing ki le lam in vokai zuah mai na chang zanu fakhua poina kan hnuk son zo lo nge ti tur po chu a chin hriat loin a bo le tadai maya keini ho chuan angai na kan hreder lo mai mi van duai te thing zai tol thla kong thlang lama tang la chu then khatin an zai dai sia thing luang tleng rilul rul tur po kan hrelowa lunglum ri hum thina an hriat thin la chu a hmuna a hnu ma om si lowa rau na tho nge nenga huai na tho ti kanin rin siak ani deuh per mai mi then khat mu bu che na kung ki chu a thiang lo reng ani ti tok la bo lo enge chan le awang ti chu kan mi thiam te chana ida te ang hemi chan chin hi puar ro moya tuna Mizoram Assembly Speaker te pok khan enge mo chen chu an hriang chu van duaina super hian dengin a thing zaina lian puin a bun pha ta sia in ruak thlasang ziak tu JH malsom dong liana wala mizo chu in ruak lian pui khodaya ding fal lu chu ka thian nu nan chuan ka bike hlui lam to chuan kan pan ding nga la kan chance nei dun fo to na hmun ania wangin katlang nelin ka ngam pa viawa a falin re boka hun hlimom tak mang dunin golden night chu am thei ang berahman kan du ve ve a kanin thalhel tonin kanin mamo na po asang dun hle to a chak nga awanga tho thang tha le viak thatak man mo lutuk si lovin in chai or pa chuan kan pan zela kot sira pangpar buk phena chuan ka bike chu ka wa hung thate te a in ko real pa chuan tukver kan lu ruk na thina ngei chuan kan lut duna ka ki sa du tho takamin chan let pa chuan I jacket hi anok ti pa chuan min phel sak trana chuti lai chuan pona ka bike da chuan hung tlat mai le mak ti taka in en ha dunin ru kan tumaniang va en rangro atia man mo takin ka va chuaka ka bike omna ka va thlen chuan ka da ngai chen lo la oma ka like tar light chuan ka han en kol thuaka engma mel hem om lo hi tiril ru chungin ka tho huaya ma se bike start ri kha ka hrengai sia tia ka ngai tu mai lai chuan a te o ngai chu nuam ti om fasana arak ri ka hreta man mo takin tukver kan lu rung na ka vapana kong khar kan hong chia mai chu ka rei ka bial nu hun tam tak po ka lo man dun pui to a te ngai mai chu alo in siam chia pase helve tak ni maila ka multhia ding hal sunga ka tirila khura nui khisung chungchuan minron mela wal he taksa ichen rep to hnu hi inu pui tak taka idu meumo ka engkim ka pevek chehi ka om kholo le hur her wang nilavin ka mangai berini wangani nang chuan dew so na thin lungi puwa min mangai lo tero nom chen nan chawai du'a in ri khlak na he sak ruang hi han chula damlai par chu han chen pui le ta che ti pa chuan a kor chu a phela apum chu lo ko huau maya aril la chu lo uai pura karap lutuk chuan tlan vak kan tuma ka cha thei reng lo mai tran pui tu awila a tha ang tia aw vak ka tum la in ka kha chu a chip tlata thei to pa ka ban vai tuma ka thei na zong kan som khom chuan ka aw chuak tur maya ka thang har chiang le ka bulamu ka thian pa mang chhezet chuan ka ngonga milo khan bet reng maya ka pai thla chiang ngai mai chumi jan chuan muhil to mi lovin khowar hun ngakin he thu hi ka ziak ta ani ole heti china hindu tok le ri photila thungai nam tak tang nen karon kile thuai donia mila subscribe lo ni chuan mino subscribe la noti khai metani chuan ka video therapy I mungal zel thei don pokani like le comment share kha milo thei lo sham donia